Oh, hello, hello. Rental vlog Mizo YouTube channel ang lâu lom châu á. Vô in chú uh, Scorpio NZ8T model ang hau ka. Review karon nei thầy đó na. A request to taka ming karon ta lang nga. Hi request to taka ni du ang ngayon. Next apo kan a request le thầy đó na ni teka. Lâu shit lang nila. Walk around nei zoi zoi ang ay mo ikop may changkang boxi. Alloy wheel mỗi tắc nền mo nung lampang ni Ford Explorer enti mo sa nung lampang ni soan sir en thok thok nga chon chang kuang zakin kanon ta lang ang om na hi chep na ka khani soan ni ta hian agree la tang hian kan lut le nga agree to aram moi le em chuan ta hian camera bok ta chuan agree hi bolero ang ho nên khan adang lam na lo lu tuk chong lo ni agree la hian mo chuan alai ta hian kal nga lila alai di projector headlight khani double barrel enti double barrel enti na chan chu ni hian ko atoma ko ni oma chuan signal light ko LED ni ta chuan fog light pro hian chuan C shape ani ta fog light hi chuan hết hiện om wal da wi mo chuan projector an ta ta hian sensor om te le bok ta DRL ani chuan ni moi takani chuan in ma hian sensor pahnih oma camera pakhat nen chuan aman zat hi kan soi lang lo ha lo lo nga nuai som ni pali vela ni tlom lo khop mai ex showroom mani maro chu nuai aman apu em ti ta kha lo comment nga thei chuan aman zat le amatora hi ain pu em ti vel khamo chuan ate ara hian wanderer ron manga MRF ani ter size hi 25560 R18 ani alien thokhat le ni chuan alloy wheel moi tak ne na rong kala chuan avai hian disc brake vek ani anung ten hian chuan company dang ho ne na han tekin chuan alloy Mahindra ho alloy man hi amoi big ka ti ema chuan adik thap big maya chuan asir lama hian kalela side glass hi hei ta hian LED aron om boka a hon na po hi hei ya apo hon ang khani ta azia khop mai chuan hei anung ke ti lang vele rim shim ani chuan ami at pon lampang ang chi ang house zar zar hi tu na chuan karon swing chuan a chung lampang kha karon a shan pa leu lewin karon ti le ang chuan ta hian wet para oma stop light ami stop light ang khani ta for explore ti enja boka backlight te oma chuan ake spare hi noi lama hian a oma heta hian nuwa hanan da ve lo ti na ni chu chuan nung hei backlight hi hei lian hop mai chuan hi LED ang khani ta ma se hang chu light eng heti lai mi chu halogen light halogen ang khani ta chuan ta hian model hing Scorpio N aren siang bawk ani chuan tuna nung kan lo lut phei le ang savam bom kan lo en nga lang hydraulic aron mang ve chuan nung hi ka kom lo hei nung nung hon na om mang kha ni mai ta mo si azau zong hi 460 liter an ta mi hi chuan alai so kan ti thak le in 786 liter ani boka chuan nunga hian enge om kan enang nunga hian jack dana ang kha oma jack ron som ngal boka chuan ta hian 12 volt socket om boka speaker ha ta hian om boka pakhat lela mai chuan om chi lo ni hi kan ti thanga nunga te po hian an thu chin vekang
na malamakan lo phei le chinang malam tia kan alaya kan akong khar hi dum ania chuan a uk ania chuan tala hi arong akhromin arong kalta a chuan hei hi chu ati chho glass up na kha ni mai ta up le down na kha ni mai ta a chuan hei ta hian silverin avon na tur ma in von na tur ang kha ni ta a chuan a chhung hi pathum a thut theia nuam tok khopang amatora lian boka chuan hi si hnung bera son kalon chinila kati em kan ang dabonga tikhan kan ti thale lokang o lo hu chian lo tapin nunga lu phei dan kha ta hian hi mu ko yanga chuan tikhan asi hnunga tikhan kan lut phei mai don ani asi hnung le lampang po hi tamat le lampang atang po hian ati thluk thei ta a tikhan ana ro sepa chuan ai hi chu ati khati zong khan ni ta a le lama tang khan le lamang khan atu ve vek thei lo ni chuan asi hnunga sawn kan thu phei chinang chuan a nuam dor nge nuam dor lo an en chinang thar ro hi mo a thar ro hi chuan an nuam le nuam an nuam nge nuam lo an en chinanga cái ni yang fin nga le chinga ve tan chuan boina om lo tura nga ya hei ta hian ol lo ma chuan a chung lama hian ol lo om tho boka maro chu chuan nuam over kha chu ni lawanga a thar ro ni to wangin a se lokran apo cái ni yang tan fin nga le chinga borvel tan chuan a zia viau don ani chuan ta hian speaker a om boka chuan het lama hian speaker a om boka chuan ta hian reading lamp om boka nei thak hop mai chuan tuna alai si ta kan phei le ang hi a hnung sit po hi chuan nom don ni hi mi pahnih tan khan ni don ta a maro chu te na no pang eng lo deuh ta chuan pumro lian lutuk lo tan chuan pathum po chuan thei don ni asit alaya kan lut phei a chuan asit lai chu hei tiang motor chu man to anga chuan a chuan a nuam don di kha chu hriat sa ni a hei asa sang hei lai te po ala thui lutuk chuan a nuam don khop mai hei en rek rek pon a hriat sa ni chuan ta hian kapu armrest kha omama se hei polythene nen kan la ni deuh nuai awangin ti thak thei lo ta a chuan he tlama hian kalta ila ta hian AC vent to ombok ta a pahnih alai chuang ta nu khan ni ta mo chuan ta hian AC a control na kha om ta a speed ti san na kha ombok ta a thakop mai hi hnung lama om hi chuan ta hian type C fast charging a om boka chuan ta hian invon nang khamo ani mai ta a chuan heta hian LED ani bok ta a light te hi eng thadon lutuk chuna po hei zia khop mai phei le don anga chu bi ma in akong khar hi kan lo en tok thokang akong khar hi nai hi chrome vek ani ta a hi an ti moi khop mai chuan ta hian Twitter om boka chuan ta hian soundbox om bok ta soundbox ne chuan ta hian tui da na ani ta a chuanin mai chu up le down na kha ni mai ta da thalang up le down na kha ni mai ta a hi arong hi arong ni aron au kin nong kala abal lang har do na ni chuan adub boka hi mo kut chuan pa kut pha vel po ti nuam do ni chuan tuna a chhunga an lo lut anga eng nge om eng nge a chom ti mai ang mo vel ka an ti lang don ni dashboard te po hei soft touch vek ani ta ma se hei chu elo plastic pa ngai ang kha ni ta ani vele thung ani glove box style Scorpio N ti le ziak la boka chuan glove box si hei chu pa ngai dang lap na om lo chuan Sony sound a hian Sony anon mang ta speaker hi som pahnih a awm a woofer tih vel kha a hran pa a vuah ngai lo tur ani thatawk dawn lutuk ringot chuan tah hian darthlalang awm bawk a hei tah hian darthlalang ah hian light a rawn awm nghal bawk a hei chung lama pawh hi Twitter a lo awm fo mai sauna chuan a che thei lo hrim hrim hei ho hi kan an sui fial lenga hei hi
for hi agiaran ni ta giar mo heng hau chu a choi choi chi khan ta a bek giar hi ti hian in tianga het lama chan ti nor khan bek giar a om don ti na ni chuan 6 speed ani ta a ole tuna chuanin driver information vel kan soinga driver information a hein tuna khunin trip drive info vel ta a tang hian he menu change na ni ta a fuel info te pawh kha en thei ta fuel info hianin arrange tura diesel omzat kon km kwa le thi hu tlan pui thei ta chuanin average khu diesel liter khatin km som pali kan tlan ang khani le mai tha a chuan hei kan scroll thlak le khanin hi urea level a motor kha bs6 ani a urea man to wang khanin ko khu urea level pawh en thei veka tin a warning kha pe thei vek ani tlem pawh khan chuanin eco sense hi chu awmzia chu kan motor khal dan te le tu lo x-ray chon pek vak khanin eco sense khu atla hniam thei ta khu khut tuna hringa 100% ni chuan kan motor khal dan kha pa ngaia diesel la he lo tina ni le mai chuan ti hrang hrang te han digital speed te pawh an thei ta vehicle info hian tire pressure te lang thei a ti khan temperature te zawng zawng nen chuanin navigation te settings ah pawh kan ti hrang hrang alert ah hianin tire temperature khu tlem awang khan thian ron lang vek thei servicing pawh kha due tep to awang khanin ron warning history alert chi ron lang vek ang chuanin heti lampang hi headlight vel adjust on na ni tha a auto headlamp a nei to ta a chuanin auto kan dah chuanin automatic headlight kha ron eng top mai nga khua a rawn var kha chuanin automatic in a thim le top mai ang hi parking light pa ngai hi headlight pa ngai hi a fog light chuanin chutiang bukin auto wiper nei to ta a auto ai chuanin rawn chu kha chuanin automatic in a rawn in zap top mai ang hei hi an hnung lampang ni ve thung chuan he lamah hianin hi push start na ni ta a motor on le off na ve kain ta a chuanin a bul mi khu headlight adjustment chun sang zong hi front parking sensor off na ari khan in deuh chuanin off mai thei ta ni he lamah hi chuanin kawngkhar vel adjust na power window te lock le unlock tih na vel te ni ta a chuanin ta hianin car tab lampang hian en ve le thung anga ta hianin android auto te apple carplay kha ti thei vek ta tin sound system kha sony ani kan ti to kha phone kan pair du chuanin settings atang kan lut anga phone ate khan tikhanin device list omte add device tikhan ti thei veka general anga te pon factory reset software update ti te pawh thei vek ta a display te pawh brightness te kha tikhan adjust thei vek ta ni date and time ti zawng zawng kha chuanin alexa te nei ta a alexa hi chu awmzia chu voice command kha ni mai ta alexa chuanin tinanin car te volume te pawh kha increase te kha tih rinin tih zawi thei vek ta tin kan duh zawng te pawh kha tikhanin next te kha tih thei vek ta chul mai bakah kawngkhar te pawh a window te pawh khar tir thei ta alexa hmang khanin tin sunroof te pawh kan ti thei vek ani chuanin sound system te pawh hi adjust thei vek ta a audio ah hianin 3D party brace tih te 3D off stage tiang te khan thei vek ta a center filter equalizer te pawh khanin subwoofer kha ti sa vek tawka khani thei vek chuanin a four wheel tah hian kan lo sawi leh lawk anga a four wheel ah hian Ford Explorer an tih ang ho khani ta Scorpio ho hi Ford terrain mode nei ta a awmze chu traction control kha chili nei ta ni chu tunami khu normal pa ngai nia ti khan hera zau khanin ku khu aron phenga a phe khu aron zo huna aron function ti na niang he ta khon in aron lang che ang grass grave snow mode ti khanin kan her phi le khanin kuku mat and rat mode ni vele ta chuanin her phi le khanin scent mode ti khan mo attraction kha ti khanin mind control thei vek ta chuanin automatic in four wheel high a lut ngal bawk ang
chuan four wheel lo kan lu don chuanin hi kan met le zo mai don ni tikon ron phenga phe khu ron zo huna ron function aniang tikhain four wheel lo arut vele chiang ila ko kan mu theiang chuanin normal pa kan da le du ni chuanin hi kan her le zo nga ding zong po khanin coin normal motor an om vele mai ang chuan four wheel coolant on reng ta four wheel hi kan suit vele ngi ngai ta ti kan met vele zo mai ang aron phe khu zo huna an suit le ti ani mai a chunin tan armrest vel khom le bok ta a ta hin chabi ve dana da om vek ta chuan auto park te auto hold te om ta a auto hold hi chu om zia chuanin traffic jam vela khan din khanin brake khan thla top khanin motor kha alir ve theilowa gear kan da le kan tlan chho chi khain brake kha ron release chawang khami tur khanin seat belt pawh kan hren nge ngai pawngani thade wala dom bok ta a chuan hi kong khan a hi nge kong zo na khan kong na hi vel them thum kha om don lo ti na ni chu chuan AC ventilated seat vek ani ta a aron thot thei ti na ni chu a seat ama le ama pahnia hian a oma chuan nung seat hi hei down deck ti hun du chuan he khan hemi kan hme hian khan aron nung mai ta a chuan a san zong le hniam zong a hian ti khan pakhat zawk hi kan hmet le nga hei kan hme hian khan aron sang le te te lama in khan ni deuh mai a engine ah hianin diesel engine le petrol engine kha om hrang ta a four wheel drive kan du bik a chuanin diesel engine ah chi khan om dona chuanin tu kan en la hi diesel four wheel drive khan ta a engine hi 2.2 cc kan ti khan ta a chuanin a bhp kha 128.6 kilowatt ta chu bhp convert to 172 van ta a chuanin a torque kha 370 nia chuanin automatic kha om le ta automatic a torque kha sang vele ta automatic a khanin 400 nm torque ani vele thungang chuanin petrol engine kha chu 2000 cc ni ve thung ta a chuanin a bhp kha 200 bhp nia chuanin a torque an ti kha 370 ani ve thunga automatic a 380 ani vele thungang pio hi jun ni som ni pasari sang ni som ni pahni atang khan lon chani a chuan khami tum khan aman hi lan hiam khop mai ala rei ve ro deuh boka noi so pathum bo tho vela tang khan nei in chana chuan level 2 adas hi sang ni som ni pali vela tang khan ron man ani a chuan booking vai khata tam dar hi minute som thum chungin noi mi noi khatin book ani pui khop mai te tang rang chuan a thazia motor thazia la chuan nuam ani zia te pawh kan hre thei ang chu chuan chuanin a ground clearance hi lei atanga a san zawng hi 187 mm ani a nai a san zawng hi chuan a wheel a san zawng a motor san zawng hi 1857 mm ani ka a fit chuang ani bok ta a chuan a white a motor lai zawng hi 1917 mm ani bok ta a chuan a sei zawng hi chuan a sei zawng hi 4662 mm ani a chuan a wheel base a ke le ke in kar ka 2750 mm ani bok ani ole a ti zawng kha voina ta na review karon le thei chu ni a en tu te lo tok pui ngai ke bai se du te mamoi no mani chu leidu Mahindra motor sim sim leidu no mani chuan phone number kan tara hian lai po a call thei ani a emi chau hi ni lawa motor sim sim Mahindra motor sim sim ani a baka Mahindra motor thatna bik chu after sale a hian ni a pata hian boi ve bak lawa company dang hi chu kan va soi chiat na lam di lo se pata hian man boi deuh thina a om lo ti hi tam thina chu bang chuan Scorpio Mahindra bika chuan pata hian boi na hi a om meu lo ani e pati zawng kha tu tu na ta na anon video karon nei thei chu ni e